kum upa le mitlama har satna nei te le adua piang tan lalpan na rem ati chuan ni dim Bible thu Genesis atangin ronda katuma ngai thatu ten in lo hlok pui nge ka be se ani Genesis bung khatna thil siam chanchin ati rim pathian in leile van siama tin le hi achia a aruak ngot ani a tuithuk tak chung chu athim mupa pathian thlarau chuan tui chung te chu a opringa tin pathian in eng lo omro se ati a ti chuan eng alo om tamaya tin pathian in eng chu a ena tha ati hle a ti chuan pathian in eng le thim chu a thenta a tin pathian in eng chu chhun avo a thim chu zan avo a ti chuan tlai lam a oma jing lam a om boka ani khatna chu tin pathianin tuile tuikara chuan boruak zau tak om sela chu chuan tuile tuite chu then ro se ati a ti chuan pathianin boruak zau tak chu asiama boruak zau tak hnuaya tui om te le boruak zau tak chunga tui om te chu a thenta a chu tiang chu alo ni ta a tin pathianin boruak zau tak chu van avo a ti chuan tlai lam a oma jing lam a om boka ani hni na chu tin pathianin van hnuaya tuite chu hmun khata om khom sela khomwal chu langro se athi a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a tin pathianin khomwal chu lei avo a tui om khom te chu tui fin ria te avo a tin pathianin chu a ena tha ati hle a tin pathianin lein hnim te thlai chinei te theikung leya anma ani chi om dan tur anga ara chunga achi om te chu chhuah ro se ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a ti chuan le chuan hnim te thlai anma ani chi om dan tur anga chinei te thing anma ani chi om dan tur anga ara chunga achi om te chu a chhuah ta a tin pathianin a ena tha ati hle a ti chuan tlai lam a oma jing lam a om boka ani thumna chu tin pathianin chhun le zan thenna turin van boruak zau taka chuan en tu te om sela chung te chu chin chhia na te hun bi te ni te kum te hria na tur ni ro se leichung en turin van boruak zau taka chuan en tu ate ombok ro se ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a ti chuan pathianin en tu ro pui jok chu chhun ro rel turin en tu ro pui lo jok chu zan ro rel turin asiama arsi te po khi asiam boka tin pathianin chung te chu leichung en tur le chhun chunga le zan chunga ro rel tur le eng le thim chen turin van boruak zau taka khian ada ta a ti chuan pathianin chu a ena tha ati hle a ti chuan tlai lam a oma jing lam a om boka ani li na chu tin pathianin tuite chuan thil siam che thei dunna nei te tam tak chhuah theuh sela sawa te po van boruak zau tak zol duaya leichunga chuan thlok ro se ati a ti chuan pathianin tuifin riat liam pui pui te chu asiama thil nung che thei tin reng tuina chhuah theuh te chu anma ni chi om dan tur ang theuhin asiam boka sawa thanei tin reng po anma ni chi om dan tur ang theuhin asiam boka tin pathianin chu a ena tha ati hle a tin pathianin chitam tak thla in lo pung ula tuifin ria tuite ti khat ro u sawa te po le ya pung ro se ti in mal asoma ti chuan tlai lama oma jing lam a om boka ani nga na chu tin pathianin le chuan thil nung anma ni chi om dan tur ang thewin ran nung te ramsa te anma ni chi om dan tur ang thewin chhuah ro se ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a ti chuan pathianin ramsa anma ni chi om dan tur ang thewin ran te anma ni chi om dan tur ang thewin leya bukwa ka kal zong te anma ni chi om dan tur ang thewin asiama tin pathianin chu a ena tha ati hle a tin pathianin kan an puin keimani ang takin mishing siamila anni chu tuifin ria ta sangha chunga te ran nung leya bukwa ka kal zong chunga te thu inei ti rang u ati a ti chuan pathianin ama an puin mishing asiama pathian an pui nge in ani asiam ni mipa a le hmeichhia asiam ani tin pathianin anma ni mal asoma pathian vekin an hnena chitam tak thla a lo pungin leilung hi lwa khat ula in thu in omtir ro u tuifin ria ta sangha chunga te chungleng sawa chunga te thil nung leya bukwa ka kal zong chunga te thu nei bok ro u ati a tin pathian vekin ngai te u
leicung zong zonga thlai chi nei om tin reng le thing tin reng thing chi nei ra om na te chu ka pe cheu ani in chu atan ani ang in chu atan ani ang tin leya satin reng hne na te chungleng savatin reng hne na te leya bukwa ka kal nun na nei tin reng hne na te an chu atan hnim hring tin reng ka pe ani ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a tin pathianin athil siam tin reng chu a ena ngai te tha ati em em a ti chuan tlai lam a oma jing lam a om boka ani rukna chu bung hni na ti chuan lele van chu an chunga om ho zong zong te nen chuan siam zo ani ta a tin pathianin ni sari ni a chuan athil siam chu ati zawa ni sari ni a chuan athil siam zong zong chu a chol san ta a ti chuan pathianin ni sari ni chu mal asoma asir ta a chumi ni a chuan pathianin athil siam zong zong thu ngota asiam le kuta asiam te chu a chol san tak awangin eden huan leile van siam dan chu hetiang hi ani lalpa pathianin leile van siam ni khan leya hnim reng reng hi leya ala om lova leya thlai reng reng po hi ala chau heklo lalpa pathianin leichunga ro ala surtir si lova leile tu turin mihring la an la om heklo ama ero chu lei atangin chhum alo chuaka leichung zong zong chu ati hnong thin ani tin lalpa pathianin leya vai vutin mihring asiama ahnara chuan nuna tho chu atholuta ti chuan mihring chu minung alo ni ta a tin lalpa pathianin chaklama edena chuan huana siama a mihring siam chu chuta chuan a omtir ta a tin le atangin lalpa pathianin thing mitla tak le eimi tin reng a chautira nunna thingpo huan lai taka chuan a chautira a chhia le a tha hria na thingpo tin eden atangin huan ti hnong turin lui alwang chuaka chuta tang chuan a peng dara pengli alo ni ta a pakhat na hming chu pison ani a chu chu havila ram zong zong hwal tu chu ani a chuta chuan rangkachak a om chumi rama rangkachak chu thatak ani chuta chuan bedolak le berul lungpo a om tin lui pahnih na hming chu gihon ani a chumi chu kus ram zong zong hwal tu chu ani tin lui pathum na hming chu hidekel ani a chu chu asuria ram chaklama luang chu ani tin lui palina chu Euphrates ani tin lalpa pathian chuan mihring chu a hruaya eden huana chuan a engkol le aveng turin a da ta a tin lalpa pathian chuan mihring hnena chuan huana thing tin reng ra te hi idu du in i ei theye a chhia le a tha hria na thing ra ero hi chu i ei tur ani lo i ei chuan i ei ni la la in i thing ei tur ani ti in thu a pe a tin lalpa pathian chuan mihring ama chawa hi a thalave ama champui tu tura kopui omi ka siam sakti ang ati a tin lalpa pathian chuan lein ram satin reng le chungleng savatin reng chu asiama an hminga enge awa don ti hrian nan adama hne na hruai hloma tin thil nung tin reng te chu adaman an hminga alo vo apiang chu an hming alo ni hlen ta a ti chuan adama chuan ran zong zong te chungleng sawa te ram satin reng te chu hming awa thewa nima sila adama tan chuan champui tu tur a kopui ommi a om lova ti chuan lalpa pathian chuan adama chu tui takin amu thil tira ti chuan amu hilta a tin anak ru pakhat ala a chu chu ti sa in o phui tir ta a tin lalpa pathian chuan adama laka alak nak ru chu hmeichhia asiama adama hne na hruai ta a tin adama chuan heizet chu ka ru ang ru neya kati sa ang ti sa nei nge chu ani mi palaka lak chu ani awangin meichhia ti tur ani ang ati a chu wangin mi pa in anu le apa akal sananga anu pui awanang ti chuan ti sapum khat an lo ni to ang tin adama le anu pui chu an pahnih in saruakin an oma an zak lem lova